ama sabera siam tu kan pathian hne na le lal Isua Krista hne na lom thu kon soi ma saberang le tun truma chuan YouTube channel monetize dan kan lazirang YouTube channel kan monetize lo chuan YouTube atanga poisa kan hlo thei don lo ani chuwang chuan I channel monetize thei turin ama sabera sang khat subscribers le darka sangli watch hours kha inei masaber ngai ani chuanin YouTube a hian poisa le sum engtin nge alo lut thin kan ta chuan kan video siamte midang ten an views chuan ads katiang kha alo lan thina kha ads atanga khan dollar alo lut thin ani chuanin heta tang chau ani lawa sum lo thei turin kong tam tak a oma kan monetize chau huna chuan super chat te live stream te chuanin sponsor katiang te chuanin promotion katiang te kha tam tak a oma chuwang chuan ama sabera channel monetize alangai ani YouTube channel monetize turin ama sabera Chrome browser kan kaldon heta hian click la chuanin YouTube a hian click la heta hian chuanin dot pathuma hian click la desktop site click la kan wifi hi claim slow ani hrethiam mai ola chuanin hei claim ka zoom don heta hian hei achunga hian kil imuem thalaka hian kan click don channel thalaka hian chuanin YouTube studio ti a hian kan click don YouTube studio loading make kan ngak thamang wifi slow khop mai chuanin hei imuem heta ya mai the hetiang mo chuanin hi cancel anga engma ne lo he chuanin heta hian ka zoom lock ton mo kena hian hei tuna hian imu fia to em hei dollar logo hiamo dollar thalak chi hi ta hin kan click ang heta hian click ro le hei kan click zau che kan click zau huna chuan hei emuam hei heta hian sang khat sang ni vel subscribers anai mo he channel hi chuanin heta hian sang li chung watch hours kha anei to he monetize thei to ani tuna ka monetize channel hi midang ta ania hei ka subscriber jinga pakhat ania minringa monetize turimin pe a chuwang chuan kaipo kalom khop mai anhe na lom thu ka soiboke chuanin apply now te hian kan click don apply now te hian kan click ang kan click zo huna chuan hetiang hian interface display local don hetiang hian imuem hei ka zoom lock don hei heta hian start ti han kan click don amo ta hian click zo huna chuan hetiang ziak local dona ipai chuan ichirang ipai lo chuan share ngai lo ha chuan anoya kan kalter dona anoya hian chuan heta hian tick ka hian kan click don heta hian click rot le chuanin accept terms te hian kan click ang click ro le le step 1 chu kan zau to hei dan ti hemo step 1 chu kan zau to tuna chuan step 2 a kan local don he step 2 hi apoimo latuk ani thil kan tutur hi heta omvek ani sign up for Google AdSense ati hi tuna Google AdSense enge omzia enge Google AdSense chu mitam tak thentam tak kan thedon lawa tuna soifia lokduwa Google AdSense omzia hi YouTube pa poisa kan hlo zong heta hian Google AdSense a hian alokal vek dona chuanin hei AdSense account a hian dollar za athlin za huna chuan bank account kha kan link dona bank account atang chuan poisa kan lat chuak thei don ani chuwang chuan hei AdSense account hi siam turin start ta hian kan click don tuna hian click za huna chuan heta hian kan click le don chuanin serial apani na hian no I don't have an existing account ti a hian click ro le chuanin continue ti hian kan click le ang continue ti hian click ro ole tuna loading make chuan heta hian Gmail account kha select turin soita heta hian nangma Gmail account kha select la YouTube channel nen connect kha khamo chuan nang Gmail account kha athat ber imang ber kha Gmail account kha pakhat la heta hian ila za huna chuan tiang loading le dona mo chuanin hei AdSense account siap na option alokal don tuna hian okay
chuanin Google AdSense account siam turin proof kha alangai don o proof te chu voter ID pan card birth certificate baptism certificate chuan driving license chuan hetiang chi kha imang thei ma se Aadhaar card kha imang thei lo o chuan abial chi apakhat na hian yes send me customize te hian kan click don abial chi amo kan click za hun a chuan country hi kan select don heta hian select country atiamo kaini chu India kan nia chuwang chuan India kan jong dona hei kan country ha India hian kan select don khoya nge India hei heta hian India mo India okay India kan select zau to chuanin hetiang hi idu chuan ichhiar thei mo idu lo chuan hetiang ha school down anga tiang hi la thei mo share kan pai lawa chuwang chuan accept don chuan yes I have ti hian bial chi hian ka click don create account ti hian click le don ale kan click zau ho na chuan hetiang loading dona mo loading met get started he kan click ang le tuna chuan heta hian address hi fill up turamo heta hian individual thau ita dot mo change ngai lo chuanin apakhatna a name a hian nangma YouTube channel ming kha ipe don lo enter nan voter ID proof turin imang chuan kha voter ID a khan iming original jiaka heta hian ipe don chuanin voter ID iming le nangma YouTube channel kha an in angreng chuan kha poilo angreng kha ipe thei chuanin address one a hian engtinge voter ID proof imang chi address kha heta hian an in angreng ipe don heta hian mo danglam turin lo chuanin kan jau hun a chuan address 2 a chuan phone number ipe don I phone number khamo heta hian nangma I phone number ipe chuan a hlok na chu engtinge kan ta chuan Google AdSense account hi $10 a thlin jau hun a chuan dollar som jau hun a chuan hei Google AdSense hi verify ngai mo verify hun a khan push atanga pin code kan dong don mo chuan push main kha local dona chuan kan address kha a thai ngil chuan a thelo chuan kha phone number nen min bia thaya chuanin kan contract thai mo easy nen chuang chuan phone number hi pe ngai ani chuanin town city apathupna chuan town city a hian khoya nge aizol emo lunglei emo champhai khoya nge kha I pe don chuan aizol pang chuan heta hian aizol kan pe don chuanin push code thi kan na zir a hian adang lam dona chuan enter nan armet venga chuan armet veng push code kha different dona adang lam dona chuanin nangma proof a khan voter ID khata pon ziak dona push code number khama kha pe maila chuan kan jau huna chuan state khoi state nge Mizoram chuan Mizoram kan pe dona Mizoram kan ni chuan Chennai le Mumbai chuan Mumbai kan pe dona chuanin hei heta hian atop berna hian phone number atia phone number kha ipe le don chuan kan zau to vek chuan heta hian submit ti han kan click don submit ole kan te zau vek to chuan loading he loading engma te tur click so ete hian redirect pot te so engma automatic he kal don mo click lo tur heta hian kan end mai tur hete han mo chuanin continue to studio ti han kan click ro le ole step 1 le step 2 kan zau to hei imuem step 1 dan tuna step 2 in progress te mo hey step 2 in progress si in progress azau turin darkar company ngak angai ani darkar company kan ngak zau chuan hey in progress step 2 hi azau le don chuanin azau le chuan Google AdSense account kha kan siam zau to tena ani tuna hian mo chuanin 12 hours kha athling zau to mo darkar company kha athling zau to chuwang chuan naktu khai ka thawa email ka cheka hey change to your YouTube payment mo hey YouTube atanga email ka donga hey imuem AdSense account hi siam zau to atiamo successful chuwang chuanin hai Google AdSense account chu kan ti zau to ani chuanin step 2 hi zau to ni ka check log don hey imuem step 2 dan ati hi kan zau to ani mo darkar company kan ngak zau huna hian hey dan atiamo zau to ni chuan step 3 hi automatic akala hey
ek ma tengai lo hamo chu step 3 cho kalmai don to ni hian monetization apply hi azau to ani mo tuna AdSense account hi kan siam zau to hi proof nan kan end don AdSense account hi siam zau to em ni mo eng tin nge Google AdSense end dan le check dan tuna hian ka zir tir le don ngoi ro heta hian Google Chrome kal zau huna heta hian isar sanga he Google Chrome zau huna chuan heta hian isar sanga Google AdSense jiak mai la mo then Google AdSense jiak chuan alo kal le don heta hian automatically Google AdSense search to heta hian search stop la heta hian chuanin hei apakhat pani apathumna serial pathumna heta hian click don Google AdSense te hian mo heta hian hei Google AdSense check dan heta hian Google AdSense te click ro hei imu em hei hi Google AdSense anti ani hi YouTube channel monetize zau huna chuan successful zau huna chuan heta hian dollar video atanga ilo chi heta hian alo lan don ani chuanin ato berna hian soitur kudu chu I channel monetize turin I apply to kha channel kha YouTube accept ani chuan YouTube kha anpom thai ani chuan congratulations you have been approved to join the YouTube partner program tamo hetiang hi email idong dona kaima ang hian nili le ninga kha ingak ngai ani mo lo me